April ni som sang ka zakwa som ko pasari Khan Jeffrey Smith chu Philadelphia conference poi mo tak mai chim turin akala hemi tuma hian anupui Judy Smith ashoi veya anni pani hi thariat chawon lein neya honeymoon mangpa conference poi mo tak mai hi anna thila Jeffrey Smith hian chim turin anupui ashoi ve ani Tichuanin April ni som sang ka zakwa som ko pasari tu ka chuan an thlenna hotela pi chu jingkar ma taka thowa identifier annuero ala tholova ala harlova kai tholem lo chuan breakfast ei turin achua sana breakfast ei zo chuan an room lama Jeffrey chu akir leya ta chuan an nu Judy chu alo tho chuak ve tawa alo in bol faya in nei hlim hlot ani wangin a hlim pon hlim hle ni Judy hianin apasal zuya Philadelphia kal mai chaw ania tin Philadelphia hian avoi khat kalna ani wangin titur afrelova anei lo boka apasal zui chaw ni wangin apasalero conference poi mo tak mai chim tur ania an paina conference poi mo tak mai chim la hian Philadelphia mun tlo tur tepo alawin ruam mana chungzinga chuan Independence Hall le Liberty Bell te chu tlo atuma amuna kalatumani Jeffrey hian conference akal mai nan nu ne na chiang takin frila tailam dar nga vela aron holenga tichuan daruka cocktail nei turin ruaman na an siamani chutian chuan tailam dar nga vela in mule tur chuan anin thla Jeffrey po chuan in an nu chu kalsan tani tichuan in Jeffrey te chu conference an nei nia chuan an rin a in hun an mangrei dewa dar nga le chan ve vela conference chu an bang chowa tichuan Jeffrey chu conference an ban vela chuan an hotel thlenna room a chuan a let le ngal thoi thoya an nu chuan alo nga nge ring to ni ma se room han lu chuan tu man lo lova an thlenna room chu alo ruaka minute engemaw zat an ngak phota amaro chu Judy chu aron lang reng lo Jeffrey chuan in ngai that lo na mem pon nei lo chuan an nu chuan in athu shrilakha a hriat sualanga hotel aron holovin anin ti hlimna tur hmuna chuan atlang ngalani aringa chumi lampan chuanin akal vele tangal maya mase chuta po chuan an nu Judy chu a hmureng reng lowa ruma chuanin beidong tak chuan a holea darkar chan vevel an ngak zeta tapo chuan aron lalang thei chuang lova amang ang tingena shelo chuanin cocktail party na mun anin ti hlimna hmuna chuan fakala aron let le ti chuanin an room le cocktail party na mun chu a karton mai ni ti chuan san khoin Judy chu alo holowa Jeffrey chuan tingena shelovin amut san taringot maya atu kuzinga han thopo chuan an nu Judy chu aron la horeng reng chuang lowa amang ang tingena shelo chuanin hotel staff te nena zual kowin an chanchin chu an chunga thil thleng chu a hril taringot mai ni tichuanin hotel a thok ta po chuanin an lo hlo thon pui meya Philadelphia avoi khat jinna ania zan khua meya an thlenna room aron thleng lo chu khoi la yange huna man ta kang ti chu an ngei to a khoi hospital a emo hliam turin alo om yalem ti te chu an ril ruaron lana wang chuanin hotel a thok te chuanin Philadelphia hospital frang chu anan phone ta a amaro chu hospital a chuan Judy reng an admit lo thule an lo donson lo thu chu hotel la thok te chuanin hospital te ne na tang chuan an thu ta zel boka Jeffrey chuan an nu chuan ruam man na anei te kha engemaw chen chu alo hriat puya chungzinga chuan hotel atangin turbasa a chuanga turbasa tang chuan a hmun tlo tur ang chia a soi ho kha a to kwal don ni in a hriat puya chu Jeffrey chuan an nuina atum lok dan le ruam man na ani ti a hriat kha ania chuwang chuan Jeffrey chuan rang tak main taxi a hayara turbasina atlo kwal na thin ang mun poimo le mi khol tena an mu thin an en thin mun te an tlo na te chuti ang mun te chu taxi chuanin han fan kwal zunga amaro chu zan khuat thleng poa chuti ang Philadelphia mi puina an tlo fo thin na mun te an kal fo thin na mun te khatiang si te ka zan khua nen kol po khan an pui chu reng chuang lowa atopa amang chuan police te na report thlengin an nu bo thu chu police te na chuan a zual ko ta ringot mai ni amaro chu police te na report of thlen hian Philadelphia police te chuan in kalphung he tak mai an lo neya mi bo chu a hmun hnung ber tu ina a hmotanga dar kha somni le pali aral ma chu mi bo anga registera zon na tran theingot kha ani lo ani chuwang chuan police te chuan in case an register theilowa man lo lak sak theilo thu chu an lo hril a
Jeffrey chu lungoi lo tak chuanin alet le a zana chuan engma ti tur nei lo le malak zui ngai na felo chung chuanin zan kuai nu na manga atuk zinga police ne report thelu that le chu atum ta ni atuk zinga lo thlen chuan Jeffrey chuan police ne na report thelu tumin akal le a chumi ma chuan conference a akal photani achan chu conference hi ni khat chawan bot sei lowa ni nga maza chungan bot seya avoi khat vakal niya khan annu bo khania chuan atu ka lo thlen chuan conference a kal le phota ti chuanin chu conference a chuan mi poimo tak tak Philadelphia khopui mayor tele Pennsylvania House of Representative member te po antel veya Jeffrey chuanin chung mi poimo tak tak na ha chuanin atun chung chang thu chu a han thlena ti chuan police te na report athlen thu te man lo lak sak mai theilo dan chung chang vel te po chu athlena te chuanin chung politician te chuanin police te nen na chuan Jeffrey no pui chung chang chu phone in an silvele chongta te chuanin police te po chuan ma lak chu lo tum halin Jeffrey na conference zo vela police station na vakal chuan detective pahni ten an lo ngak ran to ni te chuanin investigation chu an tran ngal zunga Jeffrey chu maktak main police then khat zinga mi chuanin an lo ring hlela achan chu atlang pui thuin tila khisam taka chuan an nu pui temon pasal ten bo hian an lam hnai tak ka hi an ring lel vengal mai thin boka chu tenga wang ta po chuan Jeffrey po chu an nu pui bo na chungchanga chuan police report of thlenna department a chuan police then khat zinga mi chuanin an lo ring hlela mase judi bolai tak hianin Jeffrey hi conference a nge ni ti proof na a oma chumi pialama session pakhata pe chon speaker ni nge ni chuti chungchuanin na mun le athil ti chiang taka hriat ni ma se police tam tak chuanin an la ring fum fe thei chung lowa rin hlel na an la nei thawani tin police tran khat ngai dana ve thung chuanin judi hianin rulama har sapna le chen kon lo na anenga chuwang chuan atlo ngai lo na hmuna hetia ma mimal meya anwa chu hian engemaw har sapna ato kanga emo kong bo le khatianga omvel ni khan ngaya anu rei lo te a lo ho vele me tura ngai kha anom vet anom telve bokani ngai dan frang te police zinga awma wang chuan malak po chu har ngai dan sai sanoi maya chuti angkara chuan chak taka malak chu thil har takania thil khan ti zung thailo ni chutinga police ten ngai dan frang neya thufum fe neya ma anan lak thei tak lawa chuan judi chung te kha an ngai thato lawatin an man hmoa an rilu te po na an thina uruboka chuting chuan an ma ni chung ko bil khan a thei anga malak kha an tum veta judi hianin pasal masa lo nei towa chu pasal masa ne na afa te pahni chu Philadelphia an lokala an nu zong tur chuan man langal zung maya khoilai mun poimo emo an tlo fo thin na mi puin khatin chi mun ang chi kha lokola Philadelphia khopui chung kha an en kol ngal zung mai ne chumai ba ka hospital te tin homeless shelter an chi tele khoilai emo vantlang buyom khom na inang chi khating zong ate po khanin an en kol zela ma se an kalna hmuna chuan khoi hmuna pai po chuanin judi reng chu mu tur om chuang lova beidong takin an ho vele zelani Philadelphia hun roi tak Jeffrey dan hun ahan manta ka chuan an omna kholam pang Boston a ho vele ngai ta atha chunzo mangaya lungsilo tak chung chuan Boston lama akir lea ma se Boston lama akir nuwa po chuan an nu zon na chu ala top san bi khau lo ni Boston a office a le nuwa po chuan Jeffrey chuanin a theyang tokin ma lak chunzom zela judi lem a poster te tin abo thu lang chi ni bo zon na thu le lang chi te po kha flyer sang ko zet me siama kana thon kuala kholaya ten tara katiang reng khanin anu bo thu la hianin ma alaveni thei to pachua awmai me big lo boss na tang po chuan chutianga thei top chhuah Jeffrey an anu bo na chungchanga flyer sangruk zet mai siama han thon chhuah ta ka chuan media lam bengalo thlengta TV ate chanchin thar puang tu ten an puang na sa chutiang chuan mi bo chungchang thu chu thei to pa Jeffrey man lakzara chuan rampum puya judi bo thu chu athang chuak ta ni chutianga mi puina judi bo thu anan hriat ta ka chuan police ten information frang an donga a then ring tlak tak then thubel sian dol lo chuta chuan ka hmu
nan tiang chi te ang kha an donga chung ang thu sang information sang hangara chuan police na an rin zong tak khan bo zui te po tam takan nei ni chung singa chuanin April ni som sangka zakwa somko pasari kha judi boni tak ania kamini khan mi pakhatina information police te na aron pek aron soidana chuan jing lamdar thum vela Broad Street le Loka Street inkara judi chu amu thu aron soya chupa chuna soidanin ril rubuai tak ang hianin amu ni report dang pakhat le chuan Pens Landing anti hmuna judi chu mu ani ti andong le a heta po hian judi hian ril rulama har sapna le boina nei niom taka alan thu report tu hianin asoitel bokani report pakhat thil dang lam le maktak me pakhat chu Society Hill Hotel atanga lo thleng ania hotel staff te chuanin April ni som pathum atanga ni som panga thleng hotela judi hi a omni nan soya hi judi bo atanga ani thumna velani ni soma bowa ni som pathum atanga ni som panga inkar kha he hotel society hi la hian athlenga ni ti ka report an rondonga chuanin an soizel na chuan judi ti hming puwa an hotel in register lo hian midang hmingin in register ani ama hming ni lowin midang hmingin in register tin hotel vela akhosa zia le a om dan anung chang vela chuan hotel mi te mit ala hlea asan chu ril rubuai tak angin alanga akhosak dana MacLeod ti kha an soi bokani an soizel dan chuan thil makno mai chu judi chu mani le mani in ain be mol renga tin mi pakhat emperor ti hmingpu a oma chu chuan in sumaron thonanga hotela ariamante akhosak mante aron tum sakzel dor ni te kha hotel staff te na asoya ashrilani tin thil makdo mai chu ka hotel chunga punlun lai tak mai pakhat tuk verzona hian avadinga chuta chuan moi lo takin hur herna lam thilakha ati ani ti lai mi zongjong mu ati ni ti te kha an soidan ania chung zongjong te chuan in hotel staff te amak ti le tri a hlo em chung thua chu police te na anon report ani chumi nuwa New Jersey tang point report pakhat alo thleng le a Macy's department store thoktu pakhat le customer pakhat chuan judian mu thu anon se ni an soidan chuan a fanu tan thil le aron tuma ma se fanu chuan a thil le thin te chu adu ngai lo thu te po chu staff te bula chuan a soiluam maya chung thu asoi te chu judi chung te chuan anan hria chuan judi mi zia le athil soidan nen ain ang hle ni ti po chu anon pompui ve thlap boka te chuan report pakhat ala om chewa chu report a chuan judi ninge ya an hria chuan bek sena kani ti anon soya chu thilrin tlak tak ni poina langani achan chu judi mel hria te hianin judi chuan bek sen ane nge ni ti an hria tin Philadelphia kal lai po hian chu bek sena chu akeng nge ni in an hra bokani ti chuan beksen nen chuan dor chunga aron luta ril rubuai mel pu in an mu thawni heng reporta aron soitu te hian ril ruwa chin lona anei ni na langti khan an soidan zel kha ani vele zelta police chuan in report tam taksu se tem chuan in an dong treu maya ma se ani na taka chuan atu han chui dot theina tur thilakha an dong tlat lawani police te hianin thanga zet aliamta police te tin an mani judi chung ko ta po chuan mala in thanga chung zet an zong to ta Jeffrey ngai po chuan in private investigator ta po han roya thanga chung zet judi bo chung changa chuan malak na le zon na be puin an thla kha ma se ma son na a om thei reng chung lowa judi reng chu an mu thei lo ni September ni sari sangkha zago somko pasari alo thlen chuan thildang lam tak mai hriat anita hemini hian North Carolina state Asheville khobul pakhata National Forest oma chu forest chuan papakhat le afapa pafa ramvak turin chuaka chumi te chuanin an rin lo le be se lo lutuk main ruang an pulol mai ni churam noya chuan ramvak pafa te hianin National Forest chunga anan kal hian mun pakhat picnic area deuh hlek chumi mun maya chuan ro an sarta chung ro an hu te chu anan ancient chuan chu mihring ro chu lei chunglanga thena lo oma a thene ro chu lei hnuaya alo lain phuma chuta alandana chuan mihring ruang phuma ni lei hnuaya amar chu ramsa ten chu ruang chu an hai chuak le ani ti kha an ngai dan ania thil om dan po ani hmel ani tichuanin police ne na report rang takin an thlenga police te po chu anon kal ngala
ru ro chu tunge ni ti fi tur chuanin man langa zung ani medical examiner te chuanin ru ro chu anan zir chenga kumsomli atanga kumsomnga panga inkar nutling ninge in an hri ani chiang le zual zo ka anan zir chen le nuwa chuan ru ro wa chuan hliam hnu ma a oma chuwang chuan chu ruanga chuan hliam na tak atur ani hliam na tak awanga thi ani ti kha an rin dan ania man ruwa engi manga beya tha nge ni ti kha an rin dan ani ti chuan chung tiang thil te alo ni ta ka chuan tual tha na case ni nan tria tual tha tu zong tur chuanin man la ngal ta ni ruang an sartu chu Philadelphia hospital a thok pakhat doktorin alo hria alo mu ve chan center tangin mana Philadelphia mi bo an zon chiam to kha an phrechuaka chu mi bo chan chin chu rang tak main Philadelphia police te nen a vaccine a thon ta Philadelphia police te chuanin information an don nu chuan rang takin Jeffrey hena chuan an nu judi dental record chu an dil tangala ti chuanin Jeffrey ta po chuanin judi dental record an nei te chu Philadelphia police te hena rang takin an thon vele ngal boka chuta chuan Philadelphia police te chuanin chu dental record atang chuan ruangan saru ro tenen khan anan zir chiang ta chuta chuan judi ruang e ni ti kha an proof thei ta ni ti chuanin judi ruang ani ti anan proof nu chuan zona tam takaron piang chun jam hal ta ni achan chu judi te ka Philadelphia an kala Philadelphia tanga mel zaruk vel hla a ruang kha an char nia chutianga chuan judi chu engtiangin nge chung ang hmun hlataka chuan akal thei hruai tu an engem tuin nge hruai engwangin nge Philadelphia atanga Asville khobul ram hnuaya engtin nge alo mai thei ti la kha zona tam tak kha aron lam ta ni ruangan sarna hmuna hian thil danglam tak tak thil mak tak tak mu an nei boka judi ru ro anan sar khan aru ro bula chuan jeans kekor le hiking boot an hmuwa chung an thil mu te chu Jeffrey an mu chuan Jeffrey an chung thomhno te chu anu thomhno ani lo thu le ti anga ain thuam ngai lo thu chu alo soya judi beksen an soi kha chutlai ruang sarna hmuna chuan omlowa ama ro chu beke ro chu ruang bula chuan a om nge ya chui ro chu beksen ni lowin bek pani adum le apola an hotel bokane tin chu ba ka sunglass moi takle man to tak tur hi chulai bulbora chuan an mu boka chu po chu Jeffrey chuan anu ta ni lo thu asoi le bokane North Carolina Sheriff Office chuanin thei top chuin ma anan la a chutia ma anan lak zelta kha chuan April thalai hol vela Asville khua judi an mu thu chu mi soi an hrele ta ni report an dong ti zo kang o chutiang chu ni ya Asville khua tourisna an tlo thin na mun pakhat Biltmore Estate antia chuta thok pakhat chuanin judi hi a mu ngai thu asoi ni tin Asville khua dor rang judi chu an mu thu soi a omboka dor ngak tu pakhat chuanin asoi dana chuan judi hian ka pasal chu Boston a lawyer ania Philadelphia conference achim thu te tin conference apasaina chima wanga headline muna lokala tourisina antlo mun poimo le mun moite afan kol ve thu te po asoi ni tin dor ngak tu hian asoi nge nge a amaro chu judi te chung chuanin chutiang thil anan ria chuan makan ti le a asan chu judi hian in Asville khua akal chak thu le akal tum thu hi asoi ngai en fiat lo wangin ane tin campground nei tu pakhat thu soyom le a chupa chuan a soidan chuan judi ninge riat chuan sedan car a grey rongaron kalin a car chung chu box le bek tam takina khata chumi kem na hmuna chuan ron ria ve adila amaro chu campground nei tu hianin car chunga ria a phalo wangin chunu chu akal bu vele me ni ti kha aron soi vele ni Asville report frang investigation an nei na turata hianin thupoi mo tak tak ania mase judi chu engtin nge chutiang khua Philadelphia khua tanga hlataka chuan ama chuanin akal thlen thei tin engwanga kal nge minan hruayem ti te chu zona ania maro chu chang thei tu reng anom si lo ani police te jinga po chun ngai dan sang alawon belle zel boka detective tren khachuanin judi hi amadu thunge adu thlanna nge ya Asville khua kal hi nin an ringa kidnap case ani an ring lo ani
North Carolina Police te chuanin investigation an nei chantir khan Jeffrey Smith a judi pasal kha anrin hlel ania amaro chu ahnua anrin hlel li satangin an peile ni achan chu Jeffrey hi judi bo chung zong hian aum na mun chiang taka hriat thei ania conference a oma tin speaker te ponia khatiang ania wangle Jeffrey chu thau rit lampang ni ania chuwan chuan atak sedin mun ngei toin ram hnoya ruang han song bola han phuma khatiang ti thei tur nia khan ngai lova chuwang chuan North Carolina Police te chuanin Jeffrey chu judi bona khesa tang chuan anrin lel satangin an peini amaro chu Philadelphia Police te ro chuan ngai dan dang an nei ve thunga an ngai dara chuan Jeffrey hi rin hlel kai lo te zinga handa turatan chuan ala oi om chi alo ni achan chu lie detector te sakha adu tlat lowa heiwang hian Philadelphia Police te chuanin Jeffrey hi anrin le zinga an la da ve tlatani Jeffrey ro chuanin lie detector su adu lo shrim ani lova FBI 10 an contact don ni chuan adu thua soya amaro chu police department ten an contact don ni chuan adu lo thua soi mai zo gani ti thu kha soi vele amaro chu police te contact adu lo sana kha chiang taka hriat ani chuang lo ni kumtam takaliama judi chu anlam thei reng chuang lowa amaro chu judi thian te zinga mi pakhat judi mel hriat chu na soidanin alin nei na chu thlariat chaumani se alin kara hianin boina lian tham tak mai aum tan der to ni ti kha aron soi chuaka chuan alin nei na chu a him lo leya an boy de phone in a soi nge ni ma se hi mi pakhat ngai dan chawnia judi le Jeffrey shetu midang zong te chuanin anin nei na boruak le anin kar thua eng har sat nama om lo thu chu an soi vek bok nan chungai dana chu rin tlak em ni khan am frelo wani kumsang ni pakhata Jeffrey Smith chu wando thak thuk mai na thilo maya anu pui thi chan chu a ra thei talawani vointlang in Philadelphia Police le North Carolina Police te chuanin judi case an lati top mai lowa investigation po an lakal chun zum rangani he case a hian zona tam tak aum cheumaya judi hianin engtin nge Philadelphia atanga me zaruk vel zetala SV la akal amadu thuakal niem rilrulama harsatna anei rengim ti te ani lopon SV la hian amakal nuta se tunge shuai ti te chu ania tin SV la akal dana akal thlen dana chu eng polong ta se chu aya poi mo zok chu judi chu tunge thatu enga tinge ram hnoya rongan phum ti te thlang chuanin zona tam tak oma amaro chu tun thleng hian heng zona te hi channa alom theilo ani Judy Smith case America mi bole tol thana case changa khislar tak mai nia evidence shen khat omma sela thil thleng tak tak ro chui su thei ani lova Judy Smith chanchin hi voin thlenga case dangnam le case dangdai police te chui chu thei lo thil mak tak in phom ro te jinga mi ania voin thlengin mi te chan thei lo mi te solve thei lo case alani